October ni som sang ni som ni le pali ania tuna kan omna hi longtlai le also in car kvk longtlai demonstration kam instructional farm si tlang pui ania voin hian ni kum lama bu an lo en chin to kum ina an han chin zui ta klotling taka an han chin zui ta ka hi kan seng dona kvk a ho tu pa pusi lal fakoma hovin kan han thok chuaka eng nge din munte an bu chin hi eng variety nge ni ti te kun na thok tu te poina chin zui ve tla kan niam ti ten lo riat theinan kvk mi thiam ten a chan chin te min la hril fia don ani chi tlang pui kvk farm kan han ti mai hi ei tuna kan hmu lai hi si tlang pui khuwa ania abul nai om tan ta chuan an kom thlang ani ngal mai helai hianin mun zol rem cha tak mai kvk hian mun an lo neya helai a hianin ni china kan han soita kan khan bu ni kum lama po lotling takin an lo en chin to a chuan en chin a chu kumina hian an han ching zui le ta a ti tlak tak tak do nem ti kha voi khatan en china lotling mai kha an du tok chi lo dewa kumina hianin an han ching nun le a heti han en mai chuanin hei a vui te po thaviu mai a thar hlok veu tura kan nga ya a thar hlok dan te po hi nakina an mani kvk mi thiam te hianin min la soi fia sak tura ngai la a chil te po kan han chil chin tura te po kan nga ya chon ai chon a chil na khol a bu vuak til na khol ani jok mang chu chung te po chu an neya chung mang te po chuanin a thei chen chen voina hianin thlir tu te zinga hetiang bu hi ka ching ve duwe ti emo bu han song bol na kholang chi te po atang kai dan turang chi te po lo khiat fia theina turin ron tilan ka zel kan tum don nia hi buộc anh em qua một tiệm đó thì lúc vui khi cần đặt ô vuak na khol kan han ti mai kha nia so soi sia wak ngai lovin kan mu tang po so ni nan tho dan chu kan kha thiam mai om ne ni china kan han en masak akha a vuak tak tak ania tuna mi hi chu khol mol manga bu vuak na ni so a tel du khop mai Gujarat lama ka kan cha dia mani puna siam ve mai the cycle cycle che tong puna siam ve mai the steel fabrication a siam pir ve mai the til har san ni lawa abatu ha te so perek koi kul khani maya ba ke ju trangwa do ve kan maya til hote mai chuana arana vir so cycle rana vir pa ngai khani le maya til dang lameng maum lawa hian abotil the mai mai ni til khol mol te manga hadam zo ka na tho thei dan kha ani deuh me ole tuna kan omna hi sitlang pui khuani a kvk farm ani kvk farm a hian hei bu kan chinga kvk chuan bu chi thabi rcm 13 kan chinga ni kum khan kumin hi vo hina tan kan ching non le ni rca bu hi kan khet angin khovel mihring zat ve ai tamina chopuya kan rin ania india rama po kan chopui poimo tak ania north east ba ka mizoram a phechuan mizote chopui berani chuwang chuan bu hi poimo renga chu mizoram a hian bu chin na mun hi phairam te angin nei tha lo ma ila ching kan om renga kan ram lelet nei zau lem lo ma ila bu chi tha kan china tok box si tui box si kan chin chuan kha ma chon na ro pui tak ani theidon ni chuwang chuan bu hi apoi mo renga ni bu hi mizoram a chuan eng anga bu chi tha po om se ron introduce se atui lo chuan kan chin chun som tla ka kan ngai me lo wa chuwang chuan mizoram a chuan
bu chi tha thar hlok box si ba ka tui deuh ani ngai ni voina kan bu chin hi RCM 13 ani a hi ICAR Manipur Imphalina sanghni le som pahnia an release khani Manipur bu kan tiang chi khani a Manipur bu chu kan hriat theuh angin mizotena bu tuya kan ngai ni chu wang chuan a bu hi anem tuya chumpo hian a thing te po hi anem ani chu wang chuan mizotena bu tui kan tiang chi khani a bu atui lo chuan mizoten kan ching chun jom du lowa kan ICL lamatang pon bu chi tha tharlok si ron introduce antum thina ma che atui lo chuan an ching chun jom du thin lo ani chu wang chuan he bu hi Manipur bu hi chin tlak taka kan nga ya chu wang chuan en chin na kan nei ni ni kum khan helai hmuna hin en chin na kan nei to a performance a tha em maya a kum ni na tan kumina kan tile a chu tiang bok chuan kumina hian performance tha kan hmule ani enkol anuama chuan he tiang bu hi azung hi chak em maya bu chidang anglo takin inat na te po atlema chu wang chuan kan helai longtlai district area hi a hian a tha thei ti hi chiang to em mai ni RCM 13 chu Manipur a phei chuan January tha an chinga April tha an ching le a chuan kharif pangai fur June tha te an ching le thina kum khata voi thum lai chin theini Mizoram a chuan tui kan nei thalowa chu wang chuan furwa tui ringin kum khata voi khat kan ching thei troka he RCM 13 hi buthar rang chi ni a ni somkwa tanga ni za le panga aseng theini voina kan bu seng mek hi ani zana ni a ni somkwa le panga vela po khana seng thei to amaro chu khom danina zilo wangin ani zana kan sengani RCM 13 hi lema phole akhan pho antia chumi tha pola tanga siam chu ni a bu chi thatak mai ni a kan farmer ten ching chun som se kan ti a agriculture department apo hian kan inthoi kan hriat tir to a hi kan farmer ten an chin thei chuan bu tui si tha thei si kan rama chin thei tangkai tak ani thei don ni RCM 13 hi kan soitak ang khan kan en chin to na chuan a tha em maya mi kuma kan en chin to na phei chuan hectare khata tin hi lechan ve mun anga khan kg sang rukvel kan thar thei ni atlang puin RCM 13 hi hectare khata kg sangli tanga sanga thar thei ani a uluk tak en kol na chuan sang ru ka tanga sang sari zanga po an thar ani chu wang chuan buthar hlok tha thei tak mai ni chuan RCM 13 hi kan lo en chin to na chuan chu tiang chuan a tha em maya kan farmer te hian a ching thei piangin ching se kan du a angai ven du tan KVK district na KVK chu oma kan hriat theu angin KVK hrimhrima in zo chuan ti khan a in zo dar zel thei a in zo chhon zel thei ta KVK longta in a chi kan ngai tu pui theya chu ba ka Mizoram Agriculture Department hena po a chi hemi bu chanchin hi azo chen theya a chi chu angai ven thei ni KVK hi kan hriat theu angin ala hre chiang lo po kan om mai theya en chin tu kan ni a ke ni chuan ti hian en chin na kan neya ke mani omna district a kumtin en chin na kan neya thlai chi hrang bu ani mo vei mi ma te po en chin na kan nei ni ti chuan khatianga thlai thabi kha kan farmer ten an ti chun som thei nan khan en chin na kan nei sak phot thina ni dik tak chuan en chin na tha om lo chuan kan farmer ten ti ve ngot ta chela alo hlok lowa a thar lo kha chuan ti khan an chana an loss boy thei ni chu wang chuan en chin tu kan omanga ya KVK chu en chin tu kan nia ti kan ti thei chin chu kan ti a ti hian a chi po kan ngai ven pui thei kan ngai tu pui theya a ching du piang hena bu tu ani a bu thar hlok ani a kan Mizoram a tha thei box si a longtai district a ti hian a tha thei jia kumni na kan en china a thar hlok em ta atlang puin tin ni lechan ve hmuna hian KG sangni borvel hi an thar thina hemi kan en chin to na chuan sang ruk kan thar thei ni uluk taka en kol chuan chu tiang chuan na thar thei ni engpon ni se KG sangli tanga sanga chu har savak lowa thar thei turani chu wang chuan he RCM 13 bu tha big hi aching thei piang in ching se kan duwa achi po KVK in kan ngai tu pui theya Mizoram Agriculture Department hena po azo chen thei ni cái hi e plus yam yan ton tlang pui kan ya he bu RCM 13 hi KVK ton huten min chin tira he a tha in azong changklak don ri me ya thi tlang rama
lấy lẹt bùa niên tia lang ra mà tia kan du vang kan han tia sa vang khát lek la po hi a peng na sa em a peng hi vui te hau si la wa bu tha ta kania tu tlang ram lo ta na hian a that na em a ka thia chok kung hi en ula ato ya lia chai te bu dang te chu asang em a vui lok chuan a thluk to chuan bu lok lo ni hei chu kung a toy wang hian a lok a thu ve la wa a thar ma si a zong chang tlak le in ka sia a tlang ram lawa a tha ni ti hi ka he tiang ma kai chu na ku ma tang pe chuan nas ta le zwa la chin ka tu mani oh hey voini a hianin kambu en chin kum ni na RCM 13 kan ti mai a he hi ICAR CAU Manipur atanga kan lakhania akum ni na kan NAWRC kan ti mai anga tiang anga hian kan en khania a hlotin khota thokhat view ani hei tlang rama hianin enge anang o ti hi kan ngai tua tun kum a hian tlang rama zoom kan ti a hian hun thuma kan en china a tha an ti khop me kan farmer ho te po in a tha kan local bu kan ti ai po yang ka du zo ke an ti ma ro chu tle ma a that lo na ang dewa an suya chu a thar ma sheta ambu aya thar ma dewa wang khan pit sawa a hianin an veng seng lo de ulek thu an soya amai ro chu an mani chuan akal phunga le a vui te le a san zong ti vela te khatinga kha chuan adu thu samani an ti a ei hi tlang ramai na sa zok yang kalpui thei ila a that hi karinga tin he bu hi kumasa ate pokon en chin dana hian hei bu tam kan ti mai leaf blast kan ti blast disease kan ti hemi hi ado thei le maya hei ni kuma po khanin mun khata hianin hemi RCM 13 le local bu kan ti maya henglaya an chin war ve deuh tak mai ang chi te kan an chin pola amani local bu ka chu nat na ka kai na samaya ma se he bu a hi chuan akai ve ta tlat lo maya chu wang chuan he bu hian he tiang nat na blast kan ti tam nat na te po hi ado thei le ni don hi kan ti ani chu a that na kan ti ni he tun hianim akum ni na kan en chin to ang khan a lo ting to khating kan ria a emi kan farmera te na sa zokin na kumlama te kalpuita ila ti kha kan han recommend dan chu ni to